AMA Official Channel atangin chibai vek ule. Subscribe button kha min lo hmehsak keuh dawn nia. Pasal tha Kawl Ruma bung sawmna ziaktu Sangte Renthlei a chhiartu Adriala pa Punte. Kawl Ruma te hovin Buk an sak zawh fel hnu chuan buk chhungah chuan an han thu thlan dai leh te te a. Tui lam chu buk a lak thlen kher ngai lovin chawng hluna te ang naupan laia inzun thui siak pawh a a zung thui pawl ni ziah te tan chuan an zing thovin an zun khum phak lekah lui te tui fim tha kher kawr A luan har har reng avangin tui lak lam chu thil tulah pawh an ruat lem lo a ni. Pasal tha chula chuan riah luh zan hi zawng chawhmeh lam kan reh duh riau mai a, silai han kah rik dur dur lah sa lian deuh te hnawh tiauna ang lek a ni si. Tumbu vui hmuam leh hrui zik rawh i lo vel a kan tingtlak mai mai zawng a ngai dawn a nih hi. A han ti bal bal a. Manliana chuan, Nia mawle, hei bukbul vel te pawh hi sava han riah duhna awm tak hi a nih hi mawle, a han ti zui ve a. A ni reng la taka an riah buk sakna chu Mualmawng hmun zawl zam phei tha lai tak a ni a. Sava, vahrit ram ar leh vahri haw leh varung chen hian nipui lai chuan tlang sang lamah riakin Khua a lo vawt tial tial a, phai hnaih lam pan zelin Mualmawng lam min chhelh chhung leh thing neuh hmun te hi an riah duh fo na hmun a ni reng thin a ni. Kawlruma chuan a silai leh riah chawfai te chu buk chhungah chuan a han dah te te a, ni tla turin kawl a chhun en suar suar lai chuan a ip te pui a, chem chauh ak chung chuan a chhuak ta nulh a. Midang ho pawh chuan enge a tih dawn a, khawi lam nge a pan zui dawn tih lam pawh ngaihsak lem hlei lo chuan an lo en diam mai mai a. A lo hmutu ber Chawnghuna lah chuan pumpai nuam lo han inpaih thawl turah a lo ngaisatliah deuh ngawt mai bawk a. Kawlruma chuan kal pahin mau te deuh bul chhah tha leng lawng ke zungpui thankin tiat ai lian deuh hrat tur hi pahnih a han sat a. Zum hriam var mai a, zumin ngaw hnuaia a nu nena an vah vai lai a, a lo zir chhuah tawh. Chutia mau fei siam reng reng chuan a zum lo lam a hmawr hi han sat kak ila, hna lian vak lo pawh han zep ila, a khawh a dingin a tum tak a khawh fuh a awlsam riau a ni tih chu a rilru a hre ranin a mau sahna bula lai saw hnah thur khat chu a han hlep zui a. A mau fei siam hmawr zum lo lamah chuan a zep ta va va a, thui vak lo a kal leh hnu chuan thing tumbung kung lian nelh nawlh phenah chuan a thu ngawi zui ta reng mai. Ni chu tla tawhin khua erawh a la eng tha viau thung a, chutih lai chuan a awmna thing phen lehlamah chuan thawm a rawn awm phei sat sat a, thawm chu a lo hnai zel a ni tih pawh Kawlruma chuan a hre thei. A mau fei ken chu khawh nghal mai thei tur chuan a han siam rem sauh sauh a. Thawm chu a rawn hnai zel a, Kawlruma phentu thing tumbu phen lehlam zawnah chuan rawn kal phei zelin amah chu a la lang chiah lo. Mahse, a hnahthel rawn rah chet dat dat chu Kawlruma chuan a hmu thei tawh a, thing phen atanga va hrit pa Ngawm de par chhak mai a rawn chhuak chiah chu Kawlruma chuan a han khawh thut mai a. Va rit thla ki hnuaiah a nak thil zawngin mau fei zum hriam hreih hrawih chuan a thil tlang phei hrawk mai. Mau fei chan ve pel hmawk chuan a tlang zawk mai a. Chutih lai chuan va hrit pa rawn zuitu a nu erawh chu hlate khuaah chuan a thlawk bo zui nghal nal nal mai. Kawlruma chuan va hrit chu a han pan hnai a, chuti taka chianga mau feiin a han thil ta chu Pahrit chuan a tuar zo lo ngiang mai, a lo thi fel der tawh mai. Kawlruma chuan a ipte puiah ak zuiin buk lam chu a pan chho leh ta a. Chawnghluna'n Kawlruma a lo hmuh ve leh chuan, Kan kawl a pui reuh chu, i va inpaih chhuak rei ve, i va ngahawm ve mawle, chuti em em a i han thang rei chu le tiin. Nui deuh tut tut chung chuan a lo fiam nghal vat a. Kawlruma chuan Chawnghluna chu rawn pan hnaiin Chawnghluna hmaah chuan Vahrit pa dumte zar mai leh ngum de thak mai chu a han theh thla zui a. Chawnghluna chuan, Eheu! Silai i ken lah kan hriat si loh chu a han ti ngawt a. Silai a keng lo tih te chu an hre sa theuh kha a ni zawk si a. A ka atanga chhuak ni awm lo zawk mah hian Kawlruma chuan, Khatia ka inpaih thawl lai kha min lo en reng mai a, ka han bar a khaih thut a, ka mau sah bun zumah a va indawt hlum der alawm mawle a lo ti vei khauh a. Chawnghluna awih lo lutuk chu a ner nang nang a, pasal tha Chula leh Manlina chuan thil nih dan awm chu an lo chhui zawn thiam viau thung a. E khai, tumbu mai mai zawngin zanriah kan nem rual dawn lo tawp e. Va hrit chek ngei zawng, a chaw nem luh pawh a na deuh ngei ang. Awki zang vah hian pasal tha Chula chuan a lo ti ve thuai a. Va hrit chu Chawnghluna chuan a han puah zui zung zung a. Chutih laiin Kawlruma chuan rawthla theilian pe pawp chang fal dalh mai lo lak pahin va hrit chek a thlakna tur hrui zik tual to pali panga vel a lo kheh ve mek bawk a. Mauthei pakhatah va hrit sa leh buhfai thum thum vel chhumin mauthei pakhatah va hrit chek leh hrui zik chu an chhum dun thung a. Buk kawt zawl meipui an chhe alh vung hluah tawhah chuan bawlo turin an han tung a, mei a kan that em avangin rei lo teah a so dun nghal bawrh bawrh mai. Mau thei hnawhna hnahthial tumtel kar atang chuan a rim lo chhuak ngawt pawh chuan ril a fan raih mai bawk nen. Rilṭam thu sawi pawh la sawi miah lo. Chawnghluna pum chu an sa chhum rim hak ni awm hrimin a ri kual ruk ruk a. Zanriah atana va hrit sa leh a chek puar leh va a nei hnu chuan buk kawtah chuan vaibel zuhin meipui hnung puak chuan an thu tlar far hlawm a. Manliana chuan, Chula, naktuk lam hi engtia ram han chuan nge kan rel ang le? tiin pasal tha Chula duh dan chu a han rawn pah a. Pasal tha Chula chuan, Duh dan pawh ka nei a ni chuang hlei law, chutia min han zawh takah chuan kan hma lam Kawn phei zel atanga mual let liam va kai phei sawn hla vak lova chhirbi si kha a awm a. Saw si saw englai pawha ramsain a tlawh awl lo a ni a. Solomah sawn mi pahnih kal ta ila, pahnih dang chuan sahnu thar han man fuh mai tur te belin Mual vei lam parh phei hi han fang ta thung ila, a tha eng emaw chu tiin pasal tha mah ni se, mahni duh thu maia kal ngawt chu duh lo a ni tih hriat takin tawngkau a rawn chhep zui ve zat a. Manliana chuan a tha viau tak ang chu mawle, kei leh Chawnghluna hian sih chu lo va bel chiang ta ila, Nang leh Kawla hian veilam mual chu han chuan ta thung ula, keini zawng kan zeizia leh tho thang te hian thut hmun a nghah tawp mai lo chu tih theih kan nei lo, kan ngaih tawk lek ni awm asin mawle, a han ti zui leh vat a. Ti thi phung leng eng eng emaw an sawi kual hnu chuan in lama leng hnar ar em pawh a khuan hma chuan an muhil ta diak hlawm a. Khua a lo var a. Tuk thuan te an ei kham fel te te hnu chuan mahni chan lam theuh a kal tur chuan an inpeih zui ta nghal a. Manliana chuan eng pawh ni se, sai em zawng a sa a tam thamin tih tham a a sa kan hawn theih dawn bawk si loh chuan sazuk chin a nih zawngin thal han thlah mai pawh a sual nang le, i chhuak ang u hmiang. An chhuah hma chuan a han ti leh hram pek a, an chhuak zui ta dial hlawm a. Mi pali lek tan zawng tawng fuhin an kut zalah tlu pawh ni se, sai sa zawng phurit a ni let ting hial zawk dawn a ni. Kawl Ruma leh Pasal Tha Chula chuan an buk vei lam mual rawn inkhawh chhuk zau duai mai lam chu an pan phei a, mual hnaih zawkah chuan Pasal Tha Chula chu a kai chho zui a, Kawl Ruma erawh an piah ta mual, mual dung sei zen zawn leh thing hmun ngaw ruih mai Kai tur chuan a kal phei zel thung a. Manliana te pahnih pawh chhirbi sih salute leh chhuak lam hniak chiar put dup mai chu changin Thangte hran pawh dawh lem lo chuan Sihhualtu thingkung awn te dawh Chhangte pawh dawh hran lova nuam zaia an thut theihnaah chuan sih tlana lo lut lo thal tawp tum chuan silai chul hlo hlo chungin an lo thu fel diam tawh mai. Kawlruma chu thing hmun ngoah chuan a kai chho thauh thauh zel a, ngaw hnuai thelfai han mai leh dai ruih mai hnuaia a han kal thauh thauh mai chu nuam a ti hle a ni tih a chet vel danah chuan a hriat theih. Vahrit, ram ar leh varung, va ri haw thlengin chu ngawpui chhungah chuan an tam thawkhat hle a ni tih hriat takin ngaw hnuai lei te chu a inthai vung ser sur hlawm a, sava ram tla te chu a phawk thlawk leh ar ar thin bawk a. Mual dung chu zawh chho zelin ngaw chhung thing leh hnim dang pawh ṭo hauh lova Hrui duk leh sazuk nghawng lap hmun, leilung pawh lang hauh lo kawp a, chhah a lo inchap hring dup mai chu a han pawh ta hlawl mai. Chulai sazuk nghawng lap zik no chu sazukin an pet fo a ni tih hria takin a kawlh fer fur hlawm a. Tun hnai maiah pawh sazukin chulai hmun chu a tlawh ngei a ni tih pawh hria takin a hniak thar lam fe fe leh A hnim pehna hnu la vawi hauh lo te pawh chu a hmu zui ta zel a. Thawm dim taka chulai hmun a bih chian mek lai chuan thil eng emaw han ri deuh hraih ri chu a hre zui ta nghal mai reng a. Uluk leh zuala mit a han len hnu chuan hrui duk leh sazuk nghawng lap inphan chuat mai kharah chuan eng emaw han che leh zeuh thin hi a va hmu thei ta a. Chu laia hawi chuan insiam rem zuiin a hliahtu hna chu dim fe hian a silai hmawr chuan a han hawlhsawn dah dah a. Zuk chal selepa tuai tiat zet tur a ki hreu te lah chu len hmui zar tuk thlak lo chawr chhuak leh ang maia tawi luah mai dum ta zak mai chuan hrui duk hmun chu bawh chilin sazuk nghawng hlap chu thlamuang taka bawk chuk hian a lo pet mial mial mai hi a lo ni a. Kawlruma chuan a silai chu a han tin ngil zui nghal zat a, kap zui nghal mai lo chuan thawk a han la leh te te a, a silai chu a puak sen nghal zuai mai. Zuk chal awn rawng rawng ri chuan a rawn zui nghal zat bawk a, silai khu zam chuai chuai a reh fel a, Kawlruma'n a han bih chian leh chuan Zuk chal ki hreu mawi fahran mai chu a bawhna hmun atanga hniak khat pawh phawi lo chuan a lo hlu fel der a, a ke chu la leng vuat vuat mah se chet han la zui leh thei tur hmel a pu lo bawk a. Kawlruma chuan vaibel te a han la kai leh te te a, tlangval tuai tir te mai leh Salian tham pawh la kap ngai lo ni mah se, lawm luat avanga chet buan buat lam chuan a rilruah hmun a chang lem lo a ni tih hriat tak chuan a chet dan atang chuan a hriat theih. A sazuk ka chu a thi fel ta maw tihah chuan chempui phawrhin a kal chhohna tur hrui duk hrui chawn puar tiat dawn dawn a lian te chu a vai chhum thawt thawt a, saipui luhna tiat zet a. Ka chho hul khawpin sazuk awmna thleng mai chuan a han sat fai chho hliau mai a, a sazuk kah a han bel chiang chu a tumna lai tak a bengkawm hnuai atanga verh chhovin a thluak chu a lo thlawh dar nuai mai hi a lo ni a, han dampui chi zia zang a ni lo. Sazuk ki bulah chuan a kut pahnihin a han man a, hnehsawh zetin a hnuk tawlh nghal hawn hawn mai. Hmun fai chin chu rei lo te ah a hnuk thleng thuai a, ngaw kara ni zung lo lut chu a han en a, ni chu khawthlang lamah a her tan awr chauh a ni. A kalna lam a inperhsan em avang leh a awmna mual kuamin phurh danin a zir lo deuh bawk avangin Manliana leh Chawnghlana chuan a silai ri pawh chu an hre phak kher pawn a ring lo. Pasal tha chula chuan a silai ri chu a rawn hre pha ngeiin a ring thung a. A thiante lo tawng pawng nghah ngawt ai chuan Sazuk chu a theih ang ang a buk lama lo thlen tum mai chu tha zawkin a hre deuh aniang. Nichina a hnuhsawn vel danah khan a chhuk tan zawk na na chuan huphur awm viauin a hre lem lo bawk a. A bul rero kung sang tha zilh zawlh a, Tairua zam chho raih mai chu panin a kut lehlamin Tairua chu a han chelh a, na zet hian a han hnuk thawt mai a, rero kung chu a che luai a, Tairua hrui chhun chu a rawn tla thla nghal hnawk mai. Duh tawka seiin Tairua chu a han tan chhum a, Sazuk ki tawn tawnah chuan A ki chhe lo turin a han valh nawk nawk a. Sazuk lu in lei a nawr lohna tur tawk a chawi kan theih tawk chuan ipte pui anga akin Tairawkual lam chu a darah batin a mual rawn zawn chhohna awi tlanah chuan a kalpui ta loh loh a. A sazuk hnuhna vang chuan ngaw hnuai hnah thel tla khawm ṭen ṭun te chu a fai thla hen hun hlawm mai. Pasal tha chu la chuan Kawlruma silai ri chu a hre teh meuh mai. Silai ri a hriat rual chuan silai ri lo chhuahna lam chu a rawn pan zui nghal chat a, a rawn au lauh lauh bawk a. Mahse sazuk hnuk thawm ri sun sun reng avang chuan Kawlruma chuan chuti mai chuan a lo hre lo zawk mai mai chu niin Pasal tha chu la chuan chutia Kawlruman a lo chhawn miah si lo vang chuan a ngaihte chu a tha lo lek lek tawh zawk a ni. Ri lo chhuahna chu chhui zawn vang vangin ngawthelh hunah chuan tlan tiin hmanhmawh fein Kawlruma kaina mual lam chu a rawn pan ve zel bawk a. Kawlruma hnuhma chu a rawn pawh ta hlawl mai. Kawlruma sazuk khana hnuhma thisen lo bu nuaih mai leh Kawlruma sazuk hnuhthlakna fai thla hun mai chu hrethiam mang lo zet chuan a han en vang vang a. Kawlruma hnuh fai thlakna hun maiah chuan rang takin a liam zui ve ta nghal a. A chhuk tan zawnga hnuk a ni bawk a, thapui em pawh chhuah ngai lo chuan Kawlruma chu a liam thla ri sun sun reng a. Pasal tha chu la nen an inthenna mual chu a thleng der tawh mai. Chuta chin chu chho tan zawnga sazuk chu kalpui a ngaih tawh vangin Thawk a han la hak a, chutah le thapui thawh tak takin mal phiar chek tawng tawng leh hnungzang thur zu hrei tiat tiat a pawng kal tawlh tawlh khawp chuan tan a han la a, chhuk zawnga a hnu ang chiah chuan a chho tan zawng chuan a kalpui zui leh ta hmiah hmiah mai. Chutih lai tak chu pasal tha chu la chuan a lo chhukna ral lehlam atang chuan a rawn hmu hman tawk chiah a, ngaw hnuai perh te, Tual ṭo leh mau te sep lo ṭo ve te hnehsawh zet a, zuk chal ki hreu bum mai nuk chunga kawl ruman a han kap zut mam duak duak mai chu hmuhnawm a ti kher mai. Ding meuhin a thil zui ta vung vung a, kawl ruma tha hrui ngah zia mawlh mai chuan mit a ti tlai ngei mai le. Kawl Rumala chuan an khaw pasal thain hmuhnawm ti takin a thlir mek a ni tih hre hauh lo chuan eng emaw changa a sazuk hnuh han tang leh laih laih thin te chu ngai thei lovin a ban puam phiar sek fut mai a, a thlan rawn mawm tak tak khawp chuan a han hnuk zui leh hrawk thin a, zuk chal miau pawh chu a hnuk kang leh lawp lawp mai thin a ni. Kawla, khawi nge ka han pui ang che aw? Pasal tha chu lan a rawn ti riah chuan Kawl Ruma chu a ding chawt a, a hnung lawkah chuan pasal tha chu la chuan a lo chhawm ve reng tawh hi a lo ni a, U Chula chu i thawm pawh ka va hre mang lo ve, Kawl Ruma chuan a han ti a. Khatiang suau so te chuan han hriat ngaihna pawh awm hleinem mawle. A ki te chu a va han hreu mawi kher em ve le aw, khawi nge kan pahnihin aw tih pahin Chula chuan Tairua chu a rawn vuan ve nghal chat a. Pasal tha Chula pawh Kawl Ruma te anga palian thung ni lo mah se pasal tha rilru avanga luhlul leh tuar fei zet a palen loh aia thanghah ru hrep mai hi a ni ve tho bawk a. Rei lo teah buk kawt zawl chu an inhnuk thleng thuai mai. Ni pawh khawthlang lamah a her deuh leih leih chauh a la ni bawk a, thlansa zualpui an han chawlh thlan dai hnu te te chuan man lian te lam pawh ngai chang lem lo chuan zuk chal chu an chan zui nghal a, mi pahnih mai atan chuan zuk chal meuh chu buaipui chhung a rei phian dawn a ni tih pawh a hriat theih mai awm e. Pasal tha chulan lui te lama a kaw chhung a suk fai laiin Kawlruma chuan zuk chal sa chu a lo chan mawlh mawlh thung a. Zuk chal ngal ruh, chang fel fawl chan tura hreipui hial an rawih phah fo thin a chu a chem hlai hlup mai leh rit bul mai hnung zang lam chuan a khawng tliak ri rup rup zel a. Zak kau meuh a a han khawn chuan zuk chal ruhpui meuh pawhin a dawl zo bik lo a chha zawng a ni e. Pasal tha chula sazuk kaw chhung sufai a lo chho leh meuh chuan Kawlruma pawhin a zualpui chu a lo chan zo titih der tawh mai. Pasalṭha chu la chuan mak a ti telh telh mai a. Kawlruma chu mi nawlpui aia palian leh pian ken fuh zet mai a nih vangin thahrui a ngah viau mai chu rinzawn thiam dan dan pawh a la awm viau mai. Mahse chuti tak maia a tuan a tha leh sazuk kaw chhung a suk fai chung lek a, zuk chal a lo chan zo thelh mai chu mak han tih lo rual pawh a ni lo ve. Khati chen mai Mualdungzuia leia a hnu vang khan leidep lam sazuk pang chu chhungrual chhungkaw tlai zet lak tlak lovin a lo duk cher chur mai chu kawkin Kawlruma chuan, U Chul, hei hi zawng ka paih mai dawn asin, ka hnuh na lamah khan ka sawh duk deuh a ni awm e, a han ti a. Pasal tha chula chuan, Khati taka hnehsaw han hnuh kha zawng a duk ve thliah tluah tur alawm, kha a tam loh kha paih daih rawh, a lo ti sam ve et bawk a. Buk tual zawlah chuan sarepna tur chu an han buaipui zui leh zung zung a. Buk sira mau tak chu sat zung zungin an han phel zung zung a. Mal kalh khat pherh phawrh a tahin a chungah chuan an sachan sa chu hrang lian nelh nawlh chu an han dah kai zung zung a. Mei chhawm nung zui nghalin chulai ruam chu sarep rim hmui ram ram chuan a fan rum rum a. Ni kawla a liam dawn mek lai chuan Chawnghluna leh Manliana pawh an rawn lang ve ta hlawl mai. Sazuk ki chal tha hreu bum mai Chawnghluna a han hmuh meuh chuan a ri chel chul mai a. Manliana pawhin zuk chal ki chu mawi a ti viau a ni tih a ki a zut hauh hauh danah chuan a hriat theih. Chumi zan chuan sazuk sa thar lam leh a kawchhung rim hmui hiam mai leh hang tui zet nen chuan zanriah puar el euhin an ei a. Zanriah inkham lamah chuan sauh ru pahin an han titi khawm leh lat lat a. Manliana te pawhin ram sial lian tha zet mai an chan chhuah thu leh a fin em avanga an rim hriain thal an thlah hman ta lo va, a tlan chhiat hman tute sawiin zanriah chawfai an la ngah bawk a, a tuk lamah pawh la chan chhunzawm chu rel thluin sazuk sa chu a rep fip thuai thuai tum chuan meiling vang huam mai chu chawk tarin mei chu an chhawm tha ta sauh sauh a.